tuntruma rongbona chanchin kan ngai thlak tur chu omak takti India rama reksa chanchin ani kumsang khajakwa somriat vel khan India rama papakhat chu chonu chot lain o hian akai thowa voin hian thidon tala enge iti ang ti in o chuan azota pa ngai to na chu aboinak mai ina chuan tuma an omve ompo in a hrebok silo an hoi kwal vela ane na thu soi tu chu mutumin an mel kwal de uraya ma se ina chuan tuma a mu bok silo pa ngai to na chu ati boy dewa tu in nge min bia ti in a au chuaka tuma la chuan an chang bok silo angai to na chu a boy ta deuh dewa tong train lalpa tu in nge min bia hriat ka du e ti in adila ma se chhana om lovin are me mai si ti ngai na reng reng a hrelo darkar khatle achan ve vel arala chuta pa chuan kongka kikri a hreta a pona chuan 7-day Adventist le khabu zuar chu aloding renga pa in an mu chuan mak ati dewa ani hian a ma po khan kongka hi alokik to a chu chun thil ei ma de lok khan ani chuan a chun thil ei turte a eizuya chu pa in minute dreivak lo chung Bible thu a hril chu angai thla a ma se chuta chia chuan kongka chu nget takin a khar zuya Bible chu a chiare mo abu po anei chuang lo na in Christiana a in ngai tat to a chu wang chuan chu pa in Bible chungchang a soi po chu a tuipui vak lo reng ani o a hriat china ero chuan pa chuan le khabuzur chu mu achak tariau mai thunga Bible chungchang hriat bel zela chaka a thil soi ngai thaturin a in peisa diam ani pa in a hriat ngai lo thil engemote chu le khabuzuar ne na tangin angai thla a chu pa chuan akal san nu chuan thutak chungchang hriat bel zel turin thutluk na asiama Bible nei ve ngei po adua pa chu an pui thiam hne na kalin Bible chu aleya aman atlom lem lo khop mai pa chuan sumtam tham tak asen phata ani pa chuan taima takin Bible a chiar tana ahan chiar ta ka chuan zona pathum hian angai to na ati boy deuh tlat mai chung chu pui thiam hne na azota ani chuan enga tinge milim chimei bu ka kan kun thin enga tinge Sunday ni kan ser ti in azota pui thiam chu alom lo veu mai hei wang hian alom mi puite hne na Bible kan pek du lo reng ni ati zuya pa po chu alom bik lo pui thiam chana chuan alung oi zo hau lova chu wang chuan pui thiam loina biak ina po chuan a in khom zui ta lova anu pui le fa pani kumsom poruk le kumsom mi te chu Sunday ni ser tu ko ran danga a in khom pui ta jok ani chu ta tanga reivak lova Adventist hoten chu khwa chuan bei pui thak in khom an neya ani chuan thusil tu hne na chuan zona pathum anei te chu a thlena a chhanna ngai thaturin a chung te chu a hruaya ani chuan milim chibai buk le Sunday ni ser ani chan chu thusil tu hne na chuan a zota thusil tu chuan Bible atangin zona te chu a changa an chung kwa chuan Adventist ko ran chu an zom tlang ta ani an leichin tele an then om te chu an hlim lo hle maya pa chuan unaw mi pa pangale farnu pahni aneya anni chuan biak po an bidu lo then om vela mi te chu tun malama an loina ko ran member kha an nevek hloma biak po an bidu hlom lo sabat chol anei thei si lo awangin anna po bansan lo thei ani ta lo kum engmoti chung chu an chung konun chu ahar sa ve hle a chuti chung chuan an nu pa chuan an fa pa no pangjok reksa chu sarkar sikula tanga la chuakin Adventist boarding sikula an lutira reksa chu kumsong panni ani in ED Thomas Memorial Higher Secondary School aluta chuta tanga kumruk chung chu luzui zelin athin lung chu isua hena ahlana azir chu anua Spicer Memorial College tuna Spicer Adventist University nita hian lutin pastora atangta ani tuna hian ani chu Southeast Indian Union of Seventh-day Adventists Sabbath School Directora atanga ama thi san tu apa po kha isuatana nungchin ani
ani khan an khuwa Adventist ko shandinin annuwa Bible worker na athoka ko shandang din belin Isua hena midang depo a hruai hlom ani reksa chuan kumsomli kalta a apa chhun chu ei tur o in ati boya wang khan alom hle maya anu le paten Adventist boarding school an lu tira wang po in alom boka chung thil pani te awang chuan anun hi alodang lamta ninge yin a hria ani ani chuan he sikula zirchuak kani hi kain chuak le a he sikul hian thutak min zirtira tuna chuan pathian chialo kaloni ta ani tina soi tun quarter 13 sabat tholom then khat hi reksalu na sikul Thanjavur khwa E.D. Thomas Memorial Higher Secondary School meiche hostel sakthatnan akaldon ani tholom phal taka in thodona wangin lom thu kan soi ani e khati zong kha tun tuma rongbol na chanchin kan ngai thlak thei chu ani